Kum 22 mi Benedict Allen hian a pa chhuna adventure lam hi a tui em em mai a. A pa chu pilot a ni thin a, ramngaw chunga han thlawh dang dang te chu a nuam tih ber a ni thin tiin Benedict hian a sawi thin a ni. Tichuan tunah pawh hian a thil lo tih tawha hau tak ber tur Amazon Rainforest an tih chu a luhchilh dawn a ni. Lehkhabua ramngaw chanchin ngaihnawm tak tak a chhiar thin te chuan a ti phur leh zual a. A ui chuan a kalpui ve a, ani tan chuan a thian tha tak a ni tel bawk a ni. Mel sangkhat chuang chu an kal tlang a ngai dawn phawt mai. Thingtlang lam deuh mi pahnihte chuan an kalpui ve bawk a. Heng mite pahnih hian min pui nasa hle a, ramhnuaia han ei mai theih te leh Ramhnuai chinchang min hrilh nasa a, ka tangkaipui hle a ni, tiin a sawi a. Thla thum teh meuh mai zinkawng an han zawh hnu chuan an lut thuk tawh hle mai a, an tum hmun tak pawh an thleng tep tawh a ni. An kal tumna hmun hi rangkachak awmna hmun tih an sawi thin, El Dorado an tih fo thin kha a ni a. Mi tam tak chuan a hlauhawmzia chu sawi thin mahse hmalam an pan zel a ni. Khua lo thim dawn a, riahbu kan sual a ngai dawn tan ta. Kan kal zel a, mihring awm tawhna hnu hma ni awm tak mai hi kan va hmu a. Ka mihruaite pahnih chu tlang nel takin an awm a, an zu ken lai te chu an han in deuh pawp pawp a, ka ngaih a tha vak lo va, tichuan midang an lo lang ta hlawl mai. Mahse kan inbiak hnu chuan El Dorado awmna hmun zawng ve tho an lo ni a, kan inbe rem thei ta phian a, tiin a sawi a ni. Tichuan chulai hmunah chuan anni pawh chu an riak ve ta phawt a. Mahse zanreiah chuan a inngaihtuah a, thil dik lo a awm niin a hria. Tichuan zanlaiah chuan a tho va, a bungrua te chu la awm em tih enfiah a va tum a. Chutih lai chuan inbe thawm a va hria. Tunah hian kan that mai dawn em niang? A thiante pahnih hi engtin nge kan ti ang? tih thawm te chu a va hre ta. Chutah damkhaw chhuah duh nih chuan tun hi a hun hnuhnung a ni tih chu a hrethiam ta. Chulai hmun chu a rang thei ang bera chhuahsan a ngai ni. Thim pawh sawi thei lovin a ui nen chuan an insaseng ta vat a. Mahse a hlauhthawnna chu a la reh chuang lo. An rawn um zui niin a hria. Chulai hmun zau em em ah chuan engtin nge mah chauhin a awm theih dawn hriat a la ni lo. A him tawk tawh nia a hriatah chuan awm hmun khuar a han tum ve a, amaherawh chu a thil tum chu a hlen chhuak thei dawn ta lo a ni. Engpawh ni se helai hmun hi ka chhuahsan vat angai nei tiin amah leh amah chu a infuih a. Khua lo var chuan a han hawi vel a, ramhnuai pil rul takah a awm a ni tih chu hai theih a ni lo. Engpawh ni se kar hnih tla tur ei leh in chu a la nei phawt a, chu chuan a thlamuan ve deuh a. Tin, thil dang dang a dam khawchhuah theihna tur pawh a la nei nual. A chhungte hmuh a la duh nih chuan chulai hmun chu chhuahsan dan a ngaihtuah vat a ngai. Amaherawh chu a hma bak chu a thim khawp mai. Lui zawh zel loh chu tih theih dang a nei vak lo. A han inkar zel a, mahse suar khauh tak tak mai a hmachhawn tan ta. Chulai hmun chhuahsan chu a ngaih avangin a inti pachang a, a kal lui tang tang a. Tichuan a kal ve thei mai zel a. Ni thum a ral hnu chuan ramngaw chhungah a lut thuk zel niin a inhria. Mihring hnuhma hmuh tur a vang em em mai bawk si. Khawilaiah nge awm tih hriat tumin a map ken te chu a entawn sek tawh mai a. Tui khauh laia a lawng a hnuhna lamah te chuan a kut te chu durh vek tawh nghe nghe. Engtir ei nge ka kal zel ang aw tih chu a inngaihtuah neuh neuh tan ta. Nakin lawkah chuan a ei tur neih te pawh chu zo mai dawn a. Engpawh ni se chulai hmun atang chuan a kal chhunzawm ve ta Tichuan, zel a. chulai hmun atang chuan a kal chhunzawm leh ta zel a. Tui lah chu Tui lah khauh chu si. khauh em em mai leh nghal a. Tichuan a lawng Tichuan chu a a rawn lawng let chu ta a rawn thawk let mai ta a. thawk mai. Lunga Lunga awm a zawng thil zawng neih chu zawng tuiah zawng chuan a chu inbun tuiah chuan chhuak a ta vek inbun mai a. chhuak vek mai a. Ka nunna ngei A pawh nunna chu a ngei der pawh thawng chu hman a a ni. der thawng hman a ni. Engtin tin emaw. Engtin tin emaw chuan a him thei hram a, mahse a neih zawng zawng leh a ui chu a chan ta a ni. Rilruna em em mai a, a thian tha ber a bula awm reng thin chu a zawng hmu zo ta lo a ni. A ui a han awm lo chiah chu amah pawh a beiseina a bo nghal vawng vawng mai a. A chhungten tuman an rawn zawng dawn lo tih a hrechiang bawk si. Engtikah nge rilṭamin a thei ang tih chu ni tawh mai. Engtin nge ka ti ang aw tiin a inngaihtuah vang vang a, a la neih chhun chhun chem te, compass te leh thil dang dang chu han dap a, a lo la nei ve nual a. Mahse damkhawchhuah chu a hau tak ve ṭalh tawh ang. Engpawh ni se a theihnghilh tak tak hmain a kal zel dan tur leh map te chu han en kawp a, a chhinchhiah a, tichuan ramhnuaiah chuan kein a kal a ngai dawn tawh a ni. Ramngaw chhunga han lut tur chu a huphurh ve khawp mai. Ngaw chu chha em em mai lehnghal, engtin tak awm zel ang maw? Khua lo thim lahin riahbuk a sual zel a ngai a, a thiam ang ang chuan riahbuk a sual zel a, zan a lo nih chuan rannung an tam zel bawk si. Tui taka mut theih pawh a ni lova, mut pawh a mu tui thei lo. A thuamhnaw te chu dai chuan a rawn ti huh vek a, hmeichhemin a tih ro leh phawt te a ngai thin a ni. Helai hmun chhuahsan tur hian a beih zel a ngai dawn a ni. Ni lei lai a liam ta. A ril pawh a rawn ṭam ve viau tawh a, thang te han kam a, mahse chuti maiin ramsa an rawn kal thei bawk si lo. Thawm lah chu a hre fo mai bawk si. Chulai hmunah chuan a tluang lo chho zel ni hian a inhria. Zan hun chu a huphurh thei khawp mai. Mahse khua rawn eng ta se beisei tur dang em em a nei pawh ni chuang si lo. Awmze nei lovin a vak kual vel mai mai ni te hian a inhre tawh a. Tichuan Benedict chu ramhnuaiah chuan mel 25 vel lai mai chu a tei a tei tawh a ni. A rin dan chuan hmun lia thena hmun thum chu damkhaw chhuah nan a kal tawh niin a inhria. Hnim hnah ei theih nia hriat te chu a ei mai zel a, mahse chu ringawt chu a hriselna atan a tha ber lovang. A ni telin a chak lo telh telh a, rannungin a sehna te phei chu a awm deuh thluah mai ni. Nakin deuhah chuan eitur mumal deuh zawk te a hmu a, chungte chuan beiseina te han pe thar leh deuh a. Mahse taksa lo chak tawh loh vangin a thil ei chu a pum chuan a pai thei lo va, an luak chhuak leh hrui a, chu chuan a ti chau zual em em mai ni. A taksa te chu rawn khur a, a lu rawn na a, a khua rawn sik a, malaria vei ni ngei in a inhria a ni. A thi dawn ngei ni chuan a hre ta. Lehkha hnuhnung te chu a han ziak a, dam tha bawk si lo. A kal sawt tawh lo khawp mai. Chutia chau taka awm lai chuan thawm a hre leh a. A hlauhna te pawh chu awm tawh lo, chu thawm chu huaisen takin a lo hmachhawn a. Mahse, engmah phei chu hmuh tur awm lo. Mak tak maiin kar hnih hnu chuan a ui chu a rawn let leh hlawl mai. A ui a han hmuh chu a lawmin a lung a chhe em em mai a, tichuan ka dam chhuak ngei dawn e tiin beiseina thar a nei leh ta a ni. Ni 20 ral leh meuh chuan a malaria avang te pawh ni mai thei, a taksa chu a chauh hian a chau vek tawh a. A ui a han en pawh chuan ka ei mai dawn mah ni aw tih ngaihdan a nei chho tan ta a ni. Mahse, chuti maiin a thian tha ber chu a ei mai thei bik lo. Engpawh ni se an kal leh ta zel a. Tui mumal awm lo hian ni thum chu mihring te hi kan awm thei a. Amaherawh chu Benedict hi chu malaria a vei vangin chutiang anga mipa ngai ni ve lo a. Ni khat lek pawh tui leh chaw mumal a ei loh chuan a ṭam chhawl mai ang tih a hlawm tawh a ni. Mahse vannei thlak tak maiin tui in tur an hmu fuh ta hlauh mai a, a ui nen chuan an in dun ta bawrh bawrh mai a ni. Ka ui nen hian kuang khat ami tui kan in dun ang tih hi ka ngaihtuah ngai miah lo tiin a sawi nghe nghe a ni. Tunah chuan ke a kal chu sawi loh din ringawt pawh a hau tak tawh a ni. Nilenga engmah ei lova awm leh chuan zan a lo niang a, a thi mai dawn niin a inhre tawh a. Chuvangin duhthlan tur dang a nei ta lo, a ui chu a ei mai a ngai dawn ta a ni. A hnung lam atang chuan a sat hlum thei ta hram a, tichuan a thihna tur chu a pumpelh thei ta a ni. Mahse hun a liam zel a, Malaria chuan a taksa a ei chau zel a, kal pawh kal thei lova a awm hun a lo thleng leh ta. Theihtawpa chet a lak zel loh chuan nikhawkhe lovin a tlung a, a thi mai dawn tih a inhre tawh a ni. Mahse chuti chung pawh chuan a tlu leh thin a. A che hlei thei tawh lo, a thi ngei dawn niin a lang ta a ni. Chutih lai tak chuan mihring chet tlatna hnu hma a hmu ta hlauh mai a, chu chuan beiseina thar a pe a, tha a rawn nei thar leh a, mihring ina an pawh phakna hmunah a awm tawh a ni tih a inhre thei ta a ni. Ke hniak la thar lam ang reng tak te chu a hmu zui ta zel a. Chutih lai chuan a hma deuh lawkah chuan mi pakhat hna lo thawk mawlh mawlh chu a va hmu fuh ta hlauh mai. Chu a mi hmuh lah chuan a rawn ngaihsak nghal ngam chiah lo deuh a, mahse nikhawkhe lovin a tlu ta. Chutia nikhawkhe lova tluk tak hnu chuan a rawn ngaihven vat a, chulai hmuna Benedict lo hmutute chuan ni thum chhung chu an enkawl a ni. Chumi hnu chuan hospital mumal zawkah an kalpui a, tichuan vanneihthlak takin a dam khaw chhuak leh thei ta a ni. Tichuan thla khat hnu chuan a chhungte nen an inhmu leh thei ta a, hemi hnu hian hmun dang dangah te pawh a zin chhuak leh tawh a, a nun chu hlim takin a hmang leh ta a ni.